Pathumna lemchan par parh hun lai Mizoram thim tak mai chu Kristianna engin a rawn chhun thianghlim zel a, Zosap lo chhuak ten an zir bawk a, Mizote zingah pawh lehkha thiam an pung chak hle. Ram chhung inkalpawhna a lo tha hret hret a, khawpuia thil thleng apiang chu Zokhaw lam in an lo thlep hre ve thuai zel a, lemchan pawh a darh zau chak hle. Mizoram pawn lama lehkha zir leh hnam dang tih dan hria an pung zel a. Chutih rual rual chuan lemchan lam pawhin hma a sawn chak hle a ni. Eng emaw hunpui leh ni danglam bik lawmna atan lemchan chu hman a ni thin a. Tichuan, Mautam Tram kum sangha zakua sawmnga kua hmain Mizoram khaw hrang hrangah lemchan hi a lar em em tawh a. Mahse, chhut khawl a chhut chhuah thawnthu puitling lehkhabu meuha chhuah chu a la awm lo. Mizorama Zosap an lo luh atanga kum sawmsarih na chiahah chuan Mizo lemchan thawnthu khawlpuia chhut ngei a lo chhuak ve ta. Tihchawp leh sawichawp anga lem han chan zawk zawk chu bang chuang lo mah se kalhmang fel taka lemchan thawnthu a lo lan tak avangin a thlachawpa chan mai chi ai chuan a ziaka awm ngei thawnthu te chauh kan thlir zui tawh dawn a ni. Lalthangfa la sai lo. Khawthlang Lungdar Lal Do Hleia kum sangkhat zak riat sawmriat pariat a piang fapa Lalthangliana hi kum sangkhat zakua 33 July ni 16 a piang a ni. Calcutta khawpuia Saint Xavier College atangin BA a zo va, chumi kum chuan Saint Paul's High School Aizawlah zirtirtu hna a thawk nghal a. Chuta thawh lai chuan Sanga inleng tih lemchan thawnthu a ziak a. Chu lemchan thawnthu chu kum sangkhat 63 khan Ar Vanlawma Press, Republic Vengah bu sangkhat chhut a ni a. Tichuan, he lemchan thawnthu hi Mizo tawnga ziak lemchan thawnthu puitling chhut khawla chhut chhuah leh thehdarh hmasak ber a lo ni ta a ni. Pakhatna, Sangi inleng, Lalthlangfal khut chhuak hmasa ber leh Mizo lemchan thawnthu puitling a bu a chhut chhuah hmasak ber a ni. July ni 12 sangkhat 94 atangin Fala hian a ziak tan a. Sikul naupangte hmaah a chhiar a, an ngaithla thap thin. Lemchan tawite Lemchan tawite hlimawm taka ziak tum a ni na a, sikul naupangte chuan ziak zel rawh an lo tih thin avangin Sanga inleng thawnthu hi a sei tha ta hle mai a, lemchan thawnthu puitling tha tluantling tak a lo ni ta. Mizo zirlai Mizo zirlai pawl MZP Hlakutpui. October 1959 ah chan a ni a, thlirtu mipuite chuan hmuhnawm an ti viau nghe nghe a ni. Sanga inleng thawnthu ruang am chu hetiang hi a ni. Kanghmun khaw nula fel Rosangi chu an khua a mi khawsa thei tak Zahranga chuan nupui atan a bia a, a palai tirh te leh Sangi nu leh pa te chu a inrem a, a inneih ni tur te pawh chu an ruat fel ta thlap a, Sangi erawh chuan a naupan lai atanga a lo hriat tawh a ngaihzawn Ngaihzawng pa Lalmuana hnenah lo chuan kal a tum der lo mai a, Lalmuana lah chuan cho loh valin ka ngaihzawng nupuiah a nei dawn chu a nia le tiin a lo inngaihtuah buai ve hle mai a, Sang nen lah thu tha an sawi dun thei tawh si lo. A beidawng lutuk chuan pumpelh a zawng a, a pute khaw lamah a zin bo san ta a, mahse Sangi chuan a hmangaih ber Muana chu a thiam tawkin a cho phur a, kawng zawnga an awm dun theih dan tur ngaihtuahin a ngen a, hrang a neih. a tum hauh loh thu a hrang neih a tum hauh loh thu a hrilh bawk. Chuti chung pawh chuan Muana chuan chet ngaihna a hre lo. Amah erawh chu Sangi ril Sangi rilru chu a nghet tlat a, hrang a neih ai chuan Sakei huai puk lam a pan ta. Sakei huaiin a sehhlum tep tawh tihah chuan Lalmuana chuan a rawn chhan chhuak a. Tichuan Sangi pa chuan a fanu duh tak chu a lungdumtu Lalmuana hnenah chuan a pe ta a ni. Pahnihna Liandova te unau he lemchan thawnthu hi Fala hian March ni khat 1962 ah a ziak zo va, October ni khat 1965 ah chhut a ni. Liandova te unau chanchin hi Mizo thawnthu pangai pipu te hun a tla tawh a, ka inhrilh chhawn chhoh zel a ni a. Kum 1935 daih tawhah khan Kailuia hovin Liandova te unau lem hi ARD setah chan a ni tawh a, tin midang pawhin Hmun hran hranah an lo chang tawh thin a, ziak meuha a thawnthu remkhawm ve te pawh an awm a, mahse fal an kal hmang fel tak ngeia a lo remkhawm hi lemchan thawnthu zira zir tur awm chhun a ni. Liandova te unau lemchan thawnthu ruang am chu hetiang hi a ni. Liandova leh Tualsial chu a pa in a thihsan a. A nuin pasal dang a umsan ta bawk a, fahrah ri thei tak an lo ni ta a. Miten an hmusit leh an tih duh dah em avangin an tan kawng zun dan pawh a vang hle. Fahrah ri thei an nih hi i pui ang u ti lovin an neih chhun pawh an chhuhsak duh zel zawk a. Leina leh duhsaktu pawh an thenawm pitar chauh loh chu tumah an nei lo. Amaherawhchu miten an hmusit a leiah rulpui pumpui atangin thi leh dar an chhar ta hlauh mai a. Chu bakah Lalropui Lersia mi rethei berh berh anga an khua a lo zin tumin an inah thleng atan an lo sawng fuh hlauh mai a. Lersia chuan a siam lian ta nghe nghe a ni. An rethei berh berh lai pawha a ruka an hausak tak hnuah pawh an thenawm pitar Pi Fangi chuan a hmangaih em em zel a. Liandova chu Lalmak pa a nih theihna turin an khawlal fanu Tualchawngi chu Pi Fangi chuan Liandova tan a lo rim hmin sak a. Tichuan, Tuaichawngi chuan Liandova chu pasal atan a thlang a, a innei ta a. Hlim takin Liandova te chhung chuan khuang an chawi a, anmahni enkawltu Pi Fangi pawh chu an khuang chungah hlangin an chawi mawi ve ta a ni. Lemchan thawnthu dangte Fala hian lemchan thawnthu ho pathum Thlangliana len Kalkhama leh Lianphunga sual man thihna tih te kan ram a ni tih bu ah a khung khawm a. Thangliana len hei hi hei hi violin hmasa ber sangkhat sangkhat zariat sawmsarih pakhat atanga sarih hnih chungchang a ni. Heng bakah hian Lalneihpuii tih lemchan thawnthu leh a dang pakhat khuavang nula te pawh an tel ve na tur chi lemchan a ziak a, Lawma Lawma palai bawngte tih lemte sep playlet a ziak bawk. Lemchan lam hawi thuziak a nei nual bawk a ni. Lalhmuaka Lalhmuaka hi kum sangkhat 19 sawmpanga December ni 28 a piang a ni a, lemchan thawnthu ziak kawnga mi hmasa a ni. Ama buatsaih lemchan thawnthu bu a thawnthu chi hrang paruk awmna lehkhabu chu Mudan Printing Press, Aijal in kum 1965 October ni 28 khan a chhut sak a, bu sangkhat siam a ni. Amah ngeiin heti hian thumahruai a ziak. He lehkhabu te tak te lemchan bu hi Mizoramah siam hmasak ber a nih avangin tha tawk lo tak leh fel tawk lo tak ni mah se nakinah thangthar thiam zawk ten tha zawka an chhunzawm theihna tur leh zirtanna atana atan chauha siam a nih avangin a hmangtute leh a chhiartute pawhin chu mi hre reng a inlo hman leh inlo chhiar ka duh a ni tiin Lalhmuaka hi a inthlahrung hle tih a hriat theih. Lemchan thawnthu puitling ziak lo mah se, lemchan tawi pasarih lai a lo chhuah tawh avangin Mizote zinga kut chhuak nei hmasa zawng a ni tho tho mai. Pakhatna, lo kir leh mai rawh. He lehcham thawnthu tawi hi lemchan lemchan chu lemcham lemchan bu a chuang hmasa ber kum 1965 a chhuah a ni. A thawnthu ruang am chu pakhawsa thei tak pakhatin fa pahnih a nei a, a naupang zawk chu Zawkliana chu an inchhungah a khawsa peih lo a, a pa hnen atangin a ro chan tur ai a dil chhuak a, nuam tawl turin a vak bo va, a sum a chen fai zawhah chuan lungngai takin a lo haw a, a pa chuan a lo lawm em em a, ruai ropui tak a thehsak a, chutah a u hminga a lungawi lo nasa ta mai a, a ti tau a, mahse a pa chuan a rawn thlem lungawi a, hlim taka awm turin an inrem tlang leh ta a ni. He lemchan tawi tawh he lemchan tawi hi Bible a fapa tlan bo teh khin thu Isua sawi chungchang kha a ni a, Mizo hming phuahin Mizo zia mil tur zawnga remkhawm a lemchan mai theih tura siam a ni. Zaipawlin hla lo sak zel tur an nei a, chungte pawh chu Kristian hlabu atanga lak chhuah vek a ni. Pahnihna. Ranthleng mak lemchan bu a thawnthu pahnihna pawh hi Bible thupeh chhana siam a ni leh a, Lal Isua pian chungchang a lema chan theih tura vuah rem a ni. Lalber Kaisara chuan Juda hnahthlak zawng zawng a thlahtu bul awmna khua theuhah hming ziak turin thu a pe a. Josefa leh Mari te nupa chuan Davida thlah kal zel an nih avangin Bethlehemah hming ziak turin an kal a, khualbuk an chan loh avangin bawng inah an thleng a, Mari chu raipuar teuh a ni si a. a hrin a hun ta mai a, fapa a nei a, khum nuam deuh pawh a awm a awm chuan si lo vangin nausen te chu ran chaw pekna thleng ah an mu ta ringawt a, mahse chu naute chu rin loh takin miten an rawn chibai nghal tlat. Mipui berampu ten chibai an rawn buk a, khawchhak mifing ten thil pek kengin chibai an rawn buk leh a. Chulai lal Heroda pawh chuan chibai a duh a, mahse chibai ber tur a hriat loh avangin a inhrosa kuk kuk a. Chutih lai chuan Nausen nu leh pa te chuan Pathian hnenah lem lawmthu an sawi mawlh mawlh a, hlim takin Nausen chu an enkawl chhunzawm ta a ni. Pathumna a ni maithei. Lemchan chu lemchan bu a thawnthu pathum hi sapin morality play, rilru siam thatna lam hawi an tih ang chi hi a ni a. A thawnthu ruang am chu hei hi a ni. Lucifer-a leh a hote a inkawm khawm a, mi fel leh tha te hruai sual dan tur leh an pawla tel tura an lam tanga siam theih dan tur an ngaihtuah ho a ni. Rawtna chitin mi mi misual lema thlem misuala thlem mite suala thlem thluk dan tur te an sawi ho va, chutiang taka Mizoram chhunga chengte an hruai kawi theihna turin suahsual Bawl kawnga thahnem ngai deuh deuh turin a infuih sauh sauh a, mi mite chu mite bum chu thu an thupui ber a ni. Zaipawl hlasak tur pathum lai ruatsa a awm bawk. Palina mau tam ṭam. Lemchan bu a thawnthu palina a ni a, he lemchan thawnthu tawi hi Lalhmuak a phuah liau liau a ni. Mau a tam avangin Mizoramah ṭam a tla a, chutih laia mite mang an zia tarlanna chu a ni. A thawnthu ruang am chu. Hei hi a ni. Pa ber bahra zawnga a thawh chhuah laiin inah naupangin chaw an lo ngen a, nu mang ang chuan an pawisa neih zawng zawngin buhfai tlem te a va lei a, bahra leih tur pawh a lo vang a, pa ber pawh chu a rawn hlawh cham thaw thang mai a, sawrkar bel a ngai ta a, motor kawng a lo chhe bawk nen, rilṭam chunga an khaw kawng an han leih that sak an han leih that leh hmasak a ngaih chang a tam a, mahse Mizo tlawmngaihna avangin hrehawm mahse. Hlim takin hna tul an thawk a, eitur an insem tlang a, an ra thei rual pet pet zel a ni. Pangana Pathian thunung Mizoramah he lemchan thawnthu hi kum sangkhat zakua sawmnga pasarih a Lalhmuaka ziak a ni. Lemchan buah khan a tel ve lo va, drama pasarih Zoram Writer Clubs lehkhabu chhuah sangkhat zakua sawmriat pakhatah te Synod Press chhutah te a tel ve thung. He lemchan thawnthu tawi hi Mizorama chanchin tha a lo luh tirh laia thil awm dan thenkhat a lema chan theih tura Lalhmuaka remkhawm a ni a, thawnthu beh behchhan engmah a nei lo. A thawnthu ruang am chu hetiang hi a ni. Lalkhuain kawngpui siam, kawngpui siam hi sakhaw biak dan chi khat a ni. Kawngpui siam awm ni an kham a, zu an ina an zai a an lam bawk a, chutih lai chuan Pathian thuhriltu pahnih khuma leh Duma ten Kristianah mite an lo hruai let a, lal leh upa te chuan an haw hle mai a, an khua atang chuan hnawt chhuak ta a, Kristian chhungkhaw ho chu an fawn khawm a, khaw dang atanga an hnawh chhuah ho te nen Saitual lal Dorawtan Kristian khua atan a siamah chuan an inkhawm a, an chanchin te sawi hovin lungawi takin Pathian thu hril darh zel an tum ta hlawm a ni. Parukna, Sumdeng zu. Drama pasarih zinga tel kum sangkhat zakua sawmriat pakhata chhuah a ni. He lemcham thawnthu tawi te hian kan pi leh pu te hun laia sumdeng zu an khawn dan hmang a tarlang a, lal inah sumdeng zu an in ho dawn a, val upa chuan tlangval tlawmngai pathum te inhmachhuan inhma chuan tu inmah a phal lo a, tichuan an khua a tlangval taima leh tlawmngai pathum te chu a indawtin Nopui a dawm tir phawt a, chumi hnuah no naran, no lengin midang chuan zu an in ve chauh a ni. Nopui dawm hi thil ropui tak a ni a, tlangval tlawm ngai ve hle nia inngaite chuan an thiante an itsik thin a, lungawi lovin val upa lakah an phun nawi ve fo thin. Pasarihna Ramthanga te chhung He lemchan hi drama pasarih bu a tel a ni a, Lalhnuaia kut chhuak lemchan thawnthu ho zingah chuan a sei deuh ber leh a thawnthu ruang am pawh duhawm deuh ber a ni. Hetiangin sorkar pisa a hnathawk Ramthanga chuan hlawh a lak ni tlaiah chuan hmeithai zu zuar in a pan nghal nal nal a, a thiante nen zu rui hnep khawpin an in a, an hlawh cheng zali sawmnga atang chuan cheng zathum in lei a lei bat a rul a, zu chu a inzui zel a. An in chu cheng sawmnga chiah a thlen a, a nupui Rokimi nen chuan a inkhak phah phah lo thei ta si lo. Ramthanga chuan a pisa hna pawh a thawk tha thei lo va, zu ringawt a buaipui a, an hotute vona pawh a zah zawh tak loh avangin ban tir a ni ta hial a. Minister lam bekbawr tanin tan hla hle mah se, a sual man a tel lo thei ta si lo, an chhungkua chu manganna khurah a hnuk lut ta a ni. Lalhmuaka hi lemchan thawnthu puitling ziak Lalhmuaka hian lemchan thawnthu puitling ziak a nei lo. Lemchan tawi erawh chu pasarih lai chhuah a nei. Mizo zinga lemchan thawnthu buaipui hmasatu a nih vangin a kut chhuakte hriat reng tlak a ni hrim hrim mai. Mi hmasa te thil tih hian thangthar te a ti fing thin a ni. Lalthangfala Sailo kha Mizo lemchan thawnthu puitling ziak leh chhuah hmasa ber a ni a, Lalhmuaka hi lemchan tawi, short play, ziak leh chhuah hmasa ber a ni thung. A lemchan a lemchan tawi zinga pakhat Ramthanga fate chhung tih phei chu lemchan puitling pangai ang maia tha leh ngaihnawm a ni. Midangte Lalhmuaka chhuah leh lemchan bu ah khan lemchan tawi pahnih Lalchibai an buk a tih RK Dingliana ziak leh Isua neih ka duh zawk Lalzamliana ziak te a lo tla zep ve a, kum sangkhat zakua 65 a chhuah a lo nih tak bawk avangin an kut chhuak dang hmuh tur dang nei lo mah ila heng lemchan tawi pahnih te hi tarlan loh chi a ni lo. Pakhatna Lalchibai an buk a. Unau pathum, Muana, Zama leh Zuala te chu ruahin a nan avangin thimthamah an chawl hahdam a, Isua pian tur thu te an sawi ho bawrh bawrh a, reilote hnuah chuan an lo muhil a. An mumang lamah chuan Bethlehema nausen Isua lo pian laia Berampu te leh mifing ten chibai an buk lai te kha an hmu a, anmahni ngei khan lawmna rangkachak te, beraw te, mura te an lo hlan a. Mumang rama hlim taka an khawsak lai chuan an pa chuan, An thang an thang bo chu a rawn zawng hmu a, a rawn kai tho va, mak ti deuh a, a hawi he haw chungin Pathian hnenah a han tawngtai leh te te a, Zaipawlin hlain a hnu a khar ta a ni. Pahnihna Isua neih ka duh zawk. Vanlalliana leh Zuithangi te chuan an fanu Lalsangliani chu an chhuang em em a, Shillong lamah lehkha zirin an a awm a, a lo hawn chang chuan Sangliani chuan an in leh an khua chu nuam a ti hle thin, ngaihzawng a nei ve a. Tlangval pakhat Ropuia nen chuan an induh tawn hle nghe nghe a ni. Sangliana chu a nu leh pa ten pasal tha tak nei a, an chhungkaw nun tinuam tura an beisei em em laiin a piang thar a, ramthima thawk turin a inpuahchah ta a. Chu thu chu a nu leh pa thin a ti na hle mai a, a pa chuan a ko hawng a, a in atangin a hnawt chhuak ta a. Sangliani chuan a nu leh pa leh an inchhung chu ngai ngawih ngawih mah se, Isua kraws putpui tur chuan an in chu chhuahsan a tum ta a. Lal Isua neih ka duh zawk, thil dang zawng aiin, tih hla chu rilru takin a sa a, a chhuak dawn ta a. A pa chu a inhmu chhuak thut a, a fanu chu a ko khir leh a. Lal Isua chanchin chu a zawt a, an pa fa chuan a inhrilhfiah ta a ni. Lal Zamliana phuah lemchan thawnthu thu hian kal hmang fel tak a nei a, a thawnthu ruang am pawh a chiang tha hle a, a changtunu malman tur fel tak a siam a, lemchan awmze nei tak a ni. Lal Zamliana hian. Lalzamliana hi Lalhmuaka thianpa ni sarih tlanga awm a ni a, RK Dingliana hi chu Pastor Siam Siamhmuna fapa ni sarih tlang bawka cheng a ni. H Lalsiama Lalsiama hi Saint Paul's High School zirtirtu thin a ni a, zirtirtu taima leh lehkha lehkha ziak peih tak a ni. Kum sangkhat zakua pakua ah a piang a. Kum 1983 khan chatuan ram min pansan ta, Thakthing veng hnuaia khawsa thin a ni a, hemi veng thlan hmualah hian phum nghal a ni. Lalsiama hian lemchan thawnthu puitling ziak a nei lova, mahse lemchan tawi erawh a ziak ve thin. Chungte chu lo thlir ila, Pa Awkhrawl, pakhatna Pa Awkhrawl, Neihkunga leh Malsawmite nupa damlo chuan damchhuah leh a inrin loh avangin an fa an fate pahnih enkawla an ro zawng zawng khawm turin an naute Thatvunga leh Chalchani te nupa an ruat a, Chalchani lawm leh lutuk chuan kar lovah Neihkunga fate chu an ning a, tih boral nan ramhnuaia hruai turin pasal chu a hrilh a, Thatvunga chuan an nupa zalen taka an khawsak theihna turin a u a u fate chu ramhnuai pilrilah a va hnutchhiah a, naupangte chu an thi ta mai reng a. Mahse, anni nupa pawh chuan an suahsual man an tel a, nuamsain rei an an khawsa zui ta lo va, an thi ve ta thuai a. He leh he lemchan hi lan nga chauh a ni a, kum 1970 a chhuah Mizo vernacular bu a mi a ni. Pahnihna, Ukil hlawhtling. He lemchan tawi hi Mizo Vernacular bu 1970 a Lalsiama buatsaih atanga lak chhuah a ni. Lemchan tawi awmze nei taka remkhawm remkhawm a ni a. Lalsiama lemchan thawnthu ziak zingah chuan a tha ber hial awm e. Tuna kan hmuh theih ukil hlawhtling tih hi Doctor Laltluangliana Khiangte in a chul mam sak. Chumi hnuah naupang zirlai chumi hnuah naupang zirlaia telh tak a ni a, ama kut chhuak ngau ngau nen chuan a inang tawh lo. A thawnthu ruang am chu ukil pakhat a awm a, tun hma lam ang lo takin ruaitu a tla cham viau mai a, an chhungkaw dinhmun a tawrh dawn tak avangin ukil chuan finrawl a chhuah ta a, dawrkai pakhat a bum a, chu dawrkai pa mang ang chuan midang a pawisa batu chu roreltute hnenah a lo hek a, chu thubuai sawi tur chuan ukil chu a rawn sawm ta hlauh mai a, lawm tak chungin ukil pa chuan a thiam ang tawkin a kher a chhuah ta a, eng emaw ti tiin leibatute chu a chhan him thei hram a, chutah chuan a thubuai sawi man a han dil a, a khek rek dan zawng zawng hretu chuan luhlul a chhuah ve ta tlat a, dawt thu hmangin ei a zawng a, dawt a hlawh chhuak ta a ni. Ke Saibela Saibela hi Pu Thangkhuma fapa kum 1935 July ni 24 a piang a ni a, pataima tak leh titi thiam tak a ni. Thiamna lamah chuan BABT zir zo a ni a, hun puma rawngbawlin Synod Bookroom Manager hna a thawk a ni. Lehkha ziak leh chhiar a uar hle a, lehkhabu tha tak tak a ziak tawh a ni. A lemchan thawnthu ziak te chauh lo thlur bing ila. Pakhatna chhura leh na a chhura leh na a chanchin hi hmanlai Mizo thawnthu sawi chhawn tam ber a ni hial awm e. Chanchin nuih zahthlak leh chan nuam tak a ni bawk a, intihhlimna chi hrang hrang atan hman a ni fo. Shillong Mizo Cultural Club buaksaihin lemchan thawnthu inziah siak drama competition 1962 khan buatsaih a ni a, chumi tuma lawmman pathumna dawngtu chu K Saibela hi a ni. Chhura leh na a tih hi sakhming chul lo na a leh chhura tiin sawi a ni bawk. Chhurbura leh Nahaia hi an inkawm ngei em em mai a, Nahaia hi a fing kar a, Chhura erawh hi chu a chhah mulh mai thung a. Tichuan Na a chuan a tih duh loh thil eng eng emaw a tih tir thin a ni. Phungpui nu a tawn tir a, Chhura chuan Sikhubuh chhuak chu finrawl chhuahin a chhuhsak daih a chhuhsak daih a, tin, Chhura chu vawk a talh tir a, a sa rep tha tha a ruk sak leh vek bawk a. Na hian Chhura chu a bum kawi a bum kawi thin a ni ber mai. Chhur an aium a buaipui dan leh mawng ping khaw ho a dawr dan te leh an naupang ho mawng a verh sak dan te hi a chana chan ralah chuan hmuhnawm tham tak a tling a ni. Chhura leh na a chanchin hi thawnthu sawi pun awl tak a ni a, a zavai erawh chuan Saibela hian a remkhawm kim lo a ang hle. Pahnihna thu a tawp e lumam. He lemchan thawnthu hi Sai Saibela phuah liau liau a ni. Kum 1980 March ni 17 khan a ziak zauh a. Tribal Research Institute buatsaih lemchan thawnthu inziah siak 1980 tumah khan he lemchan hi a tha ber te zinga tel pha a ni. Zoram Writers Club in bu sanghnih siamin kum 1981 khan an chhuah a, chhura leh na a nen khan lehkhabu pakhat a lo lang lehkhabu pakhatah a lo lang ta a ni. Sikul naupang rethei tak Zoduhawma chuan taima takin lehkha a zir thin a, sikula a thiankawmte chu an tla dahin an thatchhe hle a, mahse ani chuan an zia chu a la ve duh ta hauh lo va. Mi neinung zawk fate kawm thin a nina chungin nunsualah a pakai ve duh lo va, sakhuana lam thil te a thlah lo a ni. Nikhua a lo rei hnuah chuan lehkha thiam MSc a lo ni ta a, sorkar hna pawimawh tak a chelh ta a, a thiante ho mi khawsa thei tak tak fate erawh kha chu an tlak ranna ruamah an tlak ranna ruam an luah ta far a. Zoduhawma chuan puih han tum teh mahse a bilah an tho tawh lo va, an nun danin a zir a zir miau tawh lo va, an nun an ti khawlo zo ta vek a ni. Hausakna leh nawmna boruak hi thatna rilru pu mite tan lo chuan hmansual awl tak a ni tih chiang takin a tarlang a ni. Pathumna, Saibela lemchan thawnthu dangte lehkhabu pangngaia chuang ziaka vawn that ni lem lo mahse Saibela hian lemchan theih chi thawnthu pali vel a ziak bawk a, chungte chu Isua pian thu, Isua an khenbeh nakin hun Mamit thlirna, Police Officer leh Mizoram hengte bakah hian lemtesep hril hriltea leh vai chhang zuar tih te Mizo inneihna te a ziak bawk. Heng lemchan te hi khawlpui chhuak a nih loh avangin kan chhui zau dawn lo a ni. Khawl kungi, Khawl kung hi Mizo hmeichhe zingah chuan lemchan thawnthu ziak kawnga inhmang nasa ber leh inhmang nasa ber leh inhmang lar ber a ni. Kum 1927 September ni 14 khan Aizawlah a lo piang a, a pa chu Pu H Chhuma Mission Vengthlang a ni a, a nu chu Pi Kai a ni. Khawl kungi hi an Khawl kung hian lemchan thawnthu leh thawnthu phuah a thiam hle a, thawnthu tam tak a letling bawk. Thawnthu chi hrang hrang atanga a remkhawm leh a lemchan tur hrim hrima ziak lemchan thawnthu 20 chuang a nei a ni. Sap thawnthu leh Mizo thawnthu dang belh chhana siam lemchan thawnthu a nei nual bawk. Lemchan thawnthu chhut tawh a neih chu Zawlpala thlan tlangah tih a ni. Kum 1981 November ni ruk khan Exodus Press in an chhu zova, a chhuahtu Adult Education Department chuan bu 2000 lai chu a theh darh ta vak a ni. Khualkungi lemchan thawnthu ziak thenkhat i han thlir thuak teh ang. Pakhatna, Zawlpala thlan tlangah kum 1970 atangin Khualkungi hian lemchan thawnthu ziak tan mah se, kum 1971 a a chhuah Zawlpala thlan tlangah tih hi mi tam zawk chhiar theih a theh thar hmasak ber a nih avangin chhui hmasak leh thlir ngun berah kan nei dawn a ni. Hemi thawnthu ruang am chiah hmang hian thawnthu novel Zawlpala thlan tlang kum 1983 khan Khawlkungi hian a ziak pum leh a, hei zawk hi a lar ta mah mah a, mahse lemchan thawnthu hi a hmasa zawk a ni. A pa in a pa in a thihsan ve leh tak zel avangin Vanlalremi chuan a ni te chhung a fin ta a, a ni pasal chu zungawl vei a lo nih leh ve leh hlauh avangin Vanlalremi chan chu a chau chho viau zel a, awm rengna chi a ni lo vangin Remi chuan a tlan bo san a, Zosap a bel ta a, chuta tang chuan rei eka a pu te a fin thla ta a, chu khuaah chuan zirtirtu pakhat Malsawma nen a inchhar ta hlauh mai a, a inkarah harsatna chi hrang hrang tla zep zeuh zeuh mah se boruak tha a lo thleng ta a, hlim takin an innei a, Malsawma lah sipai hotu lal tak a lo ni tawh bawk a, Phulpui khuaah an va zin a, Remi pa. A lung an va phun a, chu lungphunah chuan Remi duhthusam ang thlapin hriatrengna thu an ziak a, lungmuang takin Vanlal Remi lo vah vaihna khua chu a kal an kalsan tak a ni. Pahnihna, pangpar bawm. He lemchan thawnthu hi Khualkungi kuta ta lemchan lo chhuak hmasa ber a ni. Pangpar bawm, Basket of Flowery by C. Smith thawnthu bu. Reverend Rokhuma leh Lina atanga leh lemchan thawnthu vuahkhawm ni ngei tur a ni. Rokhuma hian July ni khat 1965 khan he lehkhabu hi a lo letling diam tawh a, Khawl kungi lemchan thawnthu pangpar bawm chu kum 1970 1972 pawh a ni zawk mai thei ah a lo lang thung. Mission Vengthlang KTP chuan 1976 atanga 1977 lai khan hlawhtling takin an chang a, khawpui chhung hmun hrang hrangah an chhuah a, miten an hlut hle. Kristian nula rinawm tak dawt thu avanga hrehawm tam tak tuar tlang a, a tawpa dikna lo lang chhuak leh ta fak hlawh ta chanchin a ni ber. Pathumna a va pawi em? He lemchan hi pasal duh thlan tiin ziaktu chuan a sawi thin bawk. He lemchan thawnthu hi chhut chhuah a la ni lo va, chantualah erawh chuan chan a ni tawh. Nula pahnih pakhat nuamsa takin a awm a, a duh duh a nei thei a, nula tlangvalna khawvel a chen zek a, a tawpah mualpho takin a thi ta a, pakhat erawh chu nula rinawm tak a ni a, a nun a mawiin a rinawm hle a, khawvel ah hlimhlawt naran a zuan ve lo a, a tawpah pasal tha tak neiin malsawmna chitin an dawng ta thung a, he lemchan hian sual chu sual a ni a, chhiatna in a tawp a, thatna chu a that avangin rah tha takin a chhuah thin tih thu a tarlang ber awm e. Palina Monu Sual Kum 1924 a ziak Monu Sual lemchan hi State Level Drama Competition a lawmman pakhatna dawngtu a ni. Mi hausa fapa hian Daikil kara mi rethei tak fanu chu a ngaizawng ve tlat mai a, neih a duh miau si avangin a nu leh a pa te chuan huphurh rilru tak chungin an neihsak ta a. A tirah chuan dinhmun tha chang thut a ni bawk a, a fel viau a ni awm e. Kar lovah a rilru a lo pel he ta a, motion hrehawm tak a ni ta mai. A pasala nu leh pa ngei ngei pawh chu a ngeih ta lo va, tichuan an fa ten an ngaih em em an pu chu mosual chuan a hnawt chhuak a ni ta ber a. Mahse, mipa naupang chuan a pu chu a lo khawngaih ngawih ngawih a, a nu chu a khak ve ta fak mai a, chutah a pa chu a inhmu chhuak a. A nupui Mosual pawh chuan a sual zia a hre chhuak thut bawk a, inchhirin ngaihdam an dil a, hlim taka khawsal zui leh turin a inngaidam tlang ta a ni. Pangana, Lemchan thawnthu thlan chhuah He lemchan thawnthu bu ah hian lemchan tawi pariat lai a khung a, vantlang hmaa an lo chan tawh thin mite rilru khawih tak tak te pawh a tel. Chung zinga. A va pawi tak em tih lemchan thawnthu sei tha pangngai a ni a, tin lemchan tawi hmuh theih ka van duh em tih te, thangthar nun te, phuba leh rammawi kalphung tih te a awm. Lemte sep kan tih a tawi leh zual chi, nipui vanglai tawn mang te, Isua pian thu te leh hmeichhe hmasawnna tih te a chuang bawk. Heng lemchan tawi ho te nen hian sawm chuang chhut chhuah a nei tawh niin kan hria a. Pasarihna lemchan thawnthu dang te Khawlkung hian lemchan thawnthu 20 chuang fe ziak mah se mi tam zawk chhiar theih tura theh darh a la ni lo. Hmeichhe ziak a ni bawk a, hmeichhe chungchang a tam ber a, a changtu nu lam chan a tha viau zel a, a changtu pa lam sawi tur a awm thin lo. Hmeichhe tha dinhmun tarlanna a ni fo thin a, thawnthu ruang am pawh a changtu nu ah a inzem nghet tlat thin. Hmeichhe dinhmun chawisan tumna leh mipa mipa tih ang tih ve thei a inhniam bik a ngaih tur a ni lo ve tih thu hi khawl Kawlkung lemchan thawnthu atang hian a chiang em em a ni. Khawlkung hi thiamna lamah chuan pawl ruk zo a ni. Inzir mi tak a ni a, sap tawng thawnthu bu te a chhiar vak vak thin. Chung atanga inchhiar veng chuan thawnthu tha tak tak a ziak ta thin a ni. Kum 1987 khan India rama chawimawina ropui tak Padma Shri a dawng a, lawmpuina thuziakah chuan Zawlpawla thlan tlang leh Moni sual chu a kawtchhuak zinga tha langsar bik a nih thu tarlan a ni. Khawlkung hi mi taima tak a ni a, chawimawina dawng chawimawina a dawng pawh hi a awm hle reng a ni.